chundar song panhi le minute song panga vela chuan Thlawhna chu veilama nasa taka onin asai sir zong chuan avir tapop maya anu reilo tia alulam chu niam thlale in lu leivit zongin chaktakin leilama athlok thlata vongvong mai ani he Thlawhna hi Boeing 737-300 Thlawhna lian ve pa ngai tak ania hetianga nga ti thei tura duan hi ani lo ani he Thlawhna hian engthil nge aton hriat han tum te ang khonkhom chanela kan lo ma che September ni somni pakwa kum sa zakwa somriat pariat ania Brazil rama airline company pakhat VASP Thlawhna flight 375 chuan Belo Horizonte khuwa chuasanin anram khopui hlui Rio de Janeiro apana he Thlawhna hian passenger somkwa pasari le crew pasari an chuanga passenger zinga pakhat chu misual he Thlawhna hruai koi tum tu ni in ani hian kaldu na dang aneya chu anram president chen na ani chu Thlawhna chu missile anga manga an president chen na chu zuksuta an zawaya thi chil chu atum ani tilom zia kang hria thiam the inan khati hun laia Brazil ram din mun kha han thlir le lokila hun rei tak sipai kai hruaina hnuaya anom chu kum saka zakwa somriat panga khan alo top ta a governor hlui Tancredo Neves chu electoral college chuan civilian president atan an thlangta a chu chuan mi puite a zalen na le intuklan na lo piang tur beiseina nasatakin atua ti du da na le retheina nasatak atanga ramin ma ason tu chu ngakin democracy mel lo eng tu chu phurtakin an thirani ma se Neves chu president lak lu ani main adam lo thuta athizui tamaya vice president ni na chelmek Jose Sarney chuan ai aron ota a ani hi an pai thak tak military regime te na in kung kai na thuk tak nei alo ni sia wangin Brazil ram chu aram mi puite beisei ang chuan aum hlei thei ta chuang lova anram din mun chu a chle a sumhlutna nasatakin na tlaniam chowa an economic plan sang te chu a hlotling lo chho zela re theina chu azwal tel mai si ani mi puite beisei na zong abozowa tamtak din hun thazok beisein ramdanga an pema an ram chuan hun thim apal tlang mek ani heti mek lai hian an ram state pakhat para state a thingtlang pakhat a cheng Raimundo na to chuan beidong takin anun tlaniam zel chu athira na awang ema naom chunla lotlem te ani boxi ani khatloin eiturman adai trok zel mai ani sia tlai khat chu anin luaman an patna sat to awanga chuak tura ti na lekha andon chu beidong takin athir vong maya chuti lai chuan TV a chuan anram president Sarneyan economic policy thar an kalpui tur thuvel apuang lai chu angai thla a ma se nuna to tan chuan heng policy te hi an chung kor theina ti zual tu mai anni nuna to hian criminal record engma anei lova athenam te point pazezoi le tongtam lo tak boina siam ngai lo ni in an soi ani amai ro chu chunun beidong tak chuan a chung ril chu ati tot up si ani president Sarney chu anram re theina thlen tu le bultum tu bera angaya ma alak ngain ashita a an president da that mai chu ama le anram dam chuan tura ngain ruaman na asiam ta ani Thlawhna hijacka anram khopui Brasilia a hruai koya an president chena Planalto Palace sutchiat chu atum tapur mai ani tichuan kum saka zakwa somriat pariat September ni somni pakwa zinga chuan athil tum ti hlotling turin Belo Horizonte khuwa Confins Airport chu aron thlengta a hengun lai hian Brazila airport tamzo ka hian security check mumal ala omlem lova metal detector le x-ray scanner tepo an lamang lem lo ani hi nanato hian hria in abeka chuan 32 caliber revolver pistol chu apai ran maya chumituma security duty chuan engma po check lovin avai liam ve maya ti chuan Rio de Janeiro pantu Thlawhna VASP Flight 375 a chuan harsatna engma tok lovin nona to chu achuang ta ani he Thlawhna khaltu pilot te hi Captain Fernando Murillo de Lima e Silva le First Officer Salvador Evangelista te ania Thlawhna captain hi sipai indo Thlawhna khalthin le experience po nei thatak ni in First Officer po hi experience nga to tak ania chomhadar som le minute somli pahnia chuan
Flight 375 chuan Rio de Janeiro panturin Bela Horizon te chu achu asanta a an thlo chu atanga minute som ni vel liam hnu an thlawhna point van sang fit sing khat sang li vel athlen hnu chuan nanau to chuan a bag chunga asilai pai chu ala chuak ta a athutna atanga ding chuakin asilai chu a jacket ip te chung lama akin thlawhna hmalam cockpit kongkhar lam chu apanta a kongkhar honna chu kuain hon a han tuma ma se a in kaltlat awangin a hong thei talova chuti lai chuan flight attendant pakhat chuan run panin heta chuan alu theilo aron tia chuti aron ti chu nanau to chuan a jacket noya asilai a chu phorin flight attendant lama chuan kap ta pop maya flight attendant chu hlaule thlabarin thlawhna hnung lama chuan theilovin atlan pheya passenger te chu au phei chulin an thutna thuvet turin atia nuna to chuan cockpit kongkhar lam chu hoile in kongkhar chu voithum ngot mai a han kap ta thruai maya akap ko chuk maya silai bu thlok chuan pilot pahni te po a futeu hle nge ani ring taka avin kongkhar hi ron hong ro u ani lo chuan ka kap zel don ania atia du thlan tur dang an nei lo awangin captain murilo chuan cockpit kongkhar chu aron hong ta a rang taka zuang lutin nuna to chuan a pistol chuan atin ngala thlawhna chu Brasilia khopui lampana herkoi turin atin ngala captain tan chuan thu oi mai lo chu ti thei aom si lova thlawhna chu Brasilia lampan tur chuan a han herkoi ta a thlawhna autopilot system chu ka chiat ani thu le thlawhna chu manual a khal angai don thu captain chuan nuna to chu a hril ngala chutia thlawhna control na a han khoivel pa chuan transponder chu zuk khoi tel zavin frequency sangsari zanga a azuk hera chu international hijacking code ania leilama control tower ten an thlawhna chu hijack ani ti an lo hre thei don ani chu signal chu Brazil Air Control Center chuan an lo hmuthua alam pe in emergency in room man na chu an kalpui ngal chuka cockpit chunga chuan captain chuan thlawhna tui an safe theinan an thlawhna thlosan zong chu an thlak angai tur thu asoya nuna to chuan remti in thlawhna chu fit sing thum sang sari asanga a thlo chho tir ta a an thlosan zong an thlak awang chuan control center atang chuan radio in thu an dong ta a an thlosan zong an thlak chan le an speed te ron hril turin an tia captain chuan an chan ngei angai thu nuna to chu a hrila ma se nuna to chuan che chang lo tur le chang lo turin atia leilam chuan an din hun hriat tumin an zona chu an ron zot non seka first officer evangelista chuan chan tumin radio control lam chu a han ban zuawa chu vele hijack tu chuan engma po soiset set lovin pilot chu akap ngal throi maya first officer evangelista chu ka po chon lovin akap lum ngal der mai ani an thlawhna chu Brasilia pan chuan a thlo chun zom zela heti an boy mek lai hian leilama po Brazil sarkar chu alu hai hle a defense minister chuan emergency meeting a ko ngala he hun laia an ram dana hian thlawhna reng an ram le mi pui ta na him lo le hlaom thlen thei zonga a thlok ani chuan thli thlai tur le a tul ani chuan kap thlamai turin sipai thlawhna tir chu ngal ani thin ani tuntuma po hian he thlawhna hian Brasilia apan zel ani chuan kap thaturin Brazil ram president chuan thu ape ani Annapolis Air Force Base atang chuan rang takin fighter jet chu tir chu ngal ania ati turber chu flight 375 chu engdin huna chi ange aom hanthli thlaya atul ani chuan kap thlamai tura tir ani flight 375 chu captain Murilo chuan ama in akhala misol nuna to chuan alua silain atin reng boka military pilot lui ani awangin thil thlen dan tur chu angai tu thiam veka reilo teya fighter jet aron langanga ka thlak mai thei din huna an ding don ani ti chu angai tu phak vek ani minute reilo te hnuwa chuan Mirage 3 fighter jet chu an shrula chuan aron thlok ta a fighter jet khaltu chuan ron signalin radio mang turin captain Murilo chu aron shila ma se nuna to chuan arem ti silo thlawhna chu Brasilia lampana khalchun zom zel turin captain chu ashila hetia an thlo reng chuan fighter jet chuan akap thlamai don ti chu Murilo chuan hai silo thlawhna instrument panel lam chu zupi in fuel an nei tlem to hle ti azuk mutheya he thlawhna hi thui tak thlok tura ti anilawa Bela Horizonte le
rio inkar minute som nga vel chau thlok tura ruwa man ania chumi mil chuan atui po an thun ani ma se tuna hian boruaka darkar khat chuang an thlok to a fiel an nei tlem to hleya Brasilia chu thlen ngai na aum don lo ani nuna to hne na chuan an fiel meter chu mu pa in Brasilia an thlen zo lo tur thu ashila tin map chu kok le in airport naiber Goiânia a chuan fiel thun bel tura chum phota chu da tanga Brasilia pan le chu a fu zok tur thu ashila nuna to chu athin rim hle maya Brasilia an thlen theilawa president che na chu ati chiat theidon si lo chuan arua man na zong zong chu a thlon don si ani atopa chuan Goiânia a fiel thun tura tum chu arem tita a ma se Goiânia airport a tum tura Thlawhna a han thlo hniam tran chia chuan chu thil chu ama an man theina tura ruwa man na ni ya na to hian angai le tatlata captain chu silaya tin chungin tumlo turin a shila Brasilia pana thlok tlang le turin atile ta thut mai ani captain chu alu a hai tak zet to Brasilia an thleng zo don lo ti a shia a tin an pan lui trang trang ani chuan fighter jet chuan akap thlamai don ani ti po a sheboka chu second rail lo te chung chuan ruwa na mu mal tak nen du thlanna asiam angai ta ti chuan captain Murilo chuan Thlawhna khalna chu veilama na takin kwai her thuta chu chuan Thlawhna chu veilama na sa takin on tirin asai sir zong in avirta chu chuan nuna to chu cockpit kong khar tangin a the chuak lopa passenger te chu laule thlabarin anaw chel chul maya chunglama an bag le luggage da te po aron thlok thada rem rum mai bok ani engtin tinemo Thlawhna chu apa ngain a han thlok le theita shrama chutia level pa nga ya awm le chi chuan nona to chu cockpit lampan bok chuan aron pheile a ma se chu ti lai tak chuan captain Murilo chuan Thlawhna khalfung chu malama na sataka nor le in Thlawhna chu alu lei vit zong in chak takin lelam panin a thlok thale ta fuwa maya chu chuan nona to chu Thlawhna mong lama chuan a the leng le talop maya darkar khata mail zanga somli chuangin an thlok fur mai ani cockpit te chu anging dur maya hetiang ang Thlawhna hi hetiang taka thlok tura duan hi anilova control ani thuai lo chuan Thlawhna chu control theilova omin a chedar theimai don ani fit sangthum za sari vel chawa sanga anom to tia chuan captain Murilo chuan Thlawhna chu a control le thei shama a thlodan pa ngain a thlotir le thei ta sham ani Goiânia airport a tum thei tur chuan runway milin Thlawhna chu a han da rem thei ta shama ma se an speed la san em Vangin an tum zonga Thlawhna ke puak lo tur le runway top ma a an Thlawhna tiding man thei turin thei topin Thlawhna speed chu a control chunjom zela cockpita instrument shangin warning apek chu ate po angai poimo thei to lo ma se vanei thak tak le mak tak main Thlawhna chu harsana lian tham omlovin atum tirin a hun taka atiding thei ta shama amai ro chu boina chu ala zo chuang lo nona to chu a in so na vela na them thu ma se ala hara asilai chu ala kolbok ani athin arim hle bok ani federal police te chuan pon lama tangin Thlawhna chu an hual ngal thup maya ma se an lut ngot thei bik lo an chet fu lo vai chuan passenger nuna tam takin atur thei don ti an resi ani nuna to chu cockpit a chuan captain Murilo bula bok chuan a omle to a federal police te chuan radio mangin nuna to chu inrem na siam pui turin anon bia a hetia in biak rem dan tur anzon lai le passenger te him taka an chan chu theina tura ma an lak mek lai hian federal police te hian engemo thuta chenghal thei tur ral sai Thiam sniper te chu munrem chang laia mun an khwartir mek boka tin raid team te po atul thuta Thlawhna chunga luta hijack tu va beya mi pui chan chuak mai thei tura in ring rengin anom tir bok ani darkar nga chuang zet inrem na zonga anin biak nuwa nuna to chuan Thlawhna dang an pek thei don chuan ami chuang zong captain Murilo ti lo chu a chua zalen thei tur thu a shilta a captain Murilo hi Thlawhna khal tur le asa himnan ala du ani hunrem chang an siam thei be sein thunei tu te chuan an rem ti ta a chutia anin biak rem hnu chuan in exchange tur chuan ruwa man na an siam felta a khuapo alo tlai lamin athim chho tran to ani Thlawhna kongka chu aroin hongta a
nuna to chu captain Murilo nen chau ron chuak tura ruahman ania chu sniper ten rem changa loman antum ani ma se Murilo chu a hau lo mai kiltina ama hual vel turin flight attendant pathum le captain Murilo te chu aron chu rol pui tatlat mai sniper chaber tan po che chual pal ala om tatlat maya chutia flight attendant le captain te ain hual tir tlat si awang chuan nuna to chu sniper te tan po ka nga ina aom talo ani Thlawhna danga an London lai tak chuan silai aron puak ta thruai maya nuna to chu aron kap fulo chia chu vele crew ho chu an tlan dar tanghala nuna to chuan a pistol chu chelek vatin captain Murilo tlan chilai chu nunglama tangin akap ta amal puya akap fuwa kale tuma silai atin le ma chia chuan silai dang ron puak le in chu chuan nuna to puma aron futa hei hian leya atluk tir ta ani ti chuan police ten ron zim hnai ngalin an man ta hijack tu na to le captain Murilo te chu ambulance mangin damdoin panpui ania Raimundo na to hi atuk lea borelin athi chana hian silaya ka hliam nelovin sickle cell disease awanga thi anga record ani thung ani captain Murilo ero chu thataka dam chuakin kum sahni somni khan kum somsari paruk mi ni in athi ani captain Murilo hi anu fe kum sahni pakhata khan mi engamoza thina apumpel tira wanga choimoina pek chau ania heti hunlaya Brazilian president Jose Sarney hian ashan pa in a choimoi lemlova tin khatiang taka Thlawhna a control kha mita mutu tam takin soima se Boeing company chuan hetiang Thlawhna hian ati theilo ti in apom du lo bok ani he thil thleng hi Osama bin Laden an America abeya Thlawhna tam tak hijacka twin tower le mundang asu chiat tir dona khatiang ngai to na petu inspire tu niyangai ania achan chu kumsang ni som pakhata Osama bin Laden tha ani khan he hijack chanchin ziana chanchin bu hi aum na ina khan mu ani wangani Al Qaeda te khan he thil thleng hi zirchiangin 9/11 attack kha an plan ni ngeya rin ani video min lo thlir saka wagin kalome inga inom ti zong ani chuan khongein video min lo like sak vela min lo share sak phei chuan kalom viewang tin indu zong kha comment sa inron soi thei bokani